chibai le vek ule Movan Lai TV a kalolom le vek a cheu Breathe into the Shadows season 1 kan recap me kania episode masalam kan len lawani chuan comment section ale description box a link da ania en masangai turin kan ngen chewani zan ni to in Suraj kun mela nei na hmuna tang chuan Inspector Kabir chuan megnai chu anin thlenga wa thla a holam chu JP an ron call in meiche pakhat thani thule DN News channel en ngal turin a ron tia Kabir po chuan a motor khalai chu kong sira pakin TV zor na dora chuan a lut ta DN News a chuan nata sai chu akara thun be chunga khama norliama ni live video chu tarlan ni in enge ti sual ka nei engwanga hetianga min tinge ini RTT in nata sai chu lo out tura news pong tu chuan Pritpal Singa Kheisang thovin kan channel chuan nata sai tha ni live video ama phone atang nge ron thon chu kan donga tunge he tul that tu RT hi nia engwanga hetianga nun rong taka mi that nge ni ti chui me ka ni ti na lo puanga chuin thana chanchin chuan mun tin a deng chuak ngal crime branch office lama Kabir chuan tul that tu in tul that live video victim phone atang nge ya news channel lama thona ni dana hian nata sai that tu hi Pritpal Singa that tu thau kha ani nge ya video athon na news channel athak ti zong he danglam na om chun chu ani nata sai kha Delhi a cheng ni in enge mon na tula wangin Jodhpur azina information ka nei hi ala bei tham viau na a heng tul thana pani te hian in zom na an nei ti ero ka soingam sakani sar DN News channel lam ka bi a nata sai tha ani live video an don ma hre thian video clip toite pakhatan dong ma sa ni oma chu kala en lawane irem ti chuan tul thana mun to ka du ani ti a zebai chuan tul thana mun hi Jodhpur jurisdiction chunga nia engwangin nge kanwa in rolanga lo tiwat Kabiran victim hi Delhi mi le sani wangin Delhi case ani ti in sar khongai na muna police te min lo toy om thaturin min biak sakla kakalange an ti le a zebai bok chuan Mr Kabir ishiat karing state dang police territory a kan du in kan valu theingot lo ti le a Kabir chuan dan le dun kan boi pui chungin tul that tu chu lo tlan bo man da itong chuchunang poi ni du bik karing lawani ti lo changin an pun hena chuan sar ka vakal chu tul tak zetani abak chu ithutluk na ni ro se ti ta an pu po choni ngai dan chu tha eti in akal chu lo rem ti sakta Kabira chu anu chuan an pu chuan zebai hena chuan engei ngai tu ti in an sota zebai chuan duai chuan ani kha ivul lian chhotan ma lo mo ti ka ngai tu ani ti na lo changa ti chuan Inspector Kabir chuan news channel lamin nata sai tha ani live video an don ma hreta video clip toite an don masak jok khan en chianga video clip a chuan mei chebek dum pakhat hun son ani lai hi lo chuanga muang deuh zoka video chu play a voi tam an en non ta ka chuan be khun na do kana ei tur menu a Sunway Haveli ti inziak chu chiar theita Sub Inspector Prakash chuan Sunway Haveli hotel manager number chu engtin tinemo lo zong chuakin ani hne na tang chuan chu hotel a chuan nata sai kha avariak ngei ti lo nem het zui ta ngal boka ti chuan Kabir chuan anaute chu Jodhpur police lamte lo vadora crime scene lo dai dar ri lo tura lo wangen tur tele Delhi le Jodhpur in kara CCTV om theina zong lo tlo a video footage lo la khom turin atira anni chu Sunway Haveli hotel lampan tur chuan anin buat sai ta thunga heta hian JP chuan sar in thana thlen le rin thu Dr Avinash Khana soya asoyang che in a thleng ta ni ani kha shoi veila thalo mo case tam taka min lo pui to thina expert ani boknen tangkai da nei vio long mo ti in rotna lo siama Kabir po chon lo rem ti in Avinash chu call ve ta ngala awm je chu du da nang nge in Avinash chu case tui tu ti ma chuan in bar lut ve don ta ti na ne Sunway Haveli hotel chon va thlenga hotel kotan ui thun chu lo bo vak vakin JP chu hlau kher mai mase Avinash chuan ngam taka panin an chul vela ui chu fel takin om hle tamaya ui en kol tu chuan mak ti takin amak hle mai sar avoi khat mu na hetiang hian mi la nel ngai mi alowasin heta hian ni local to ngaiam ni tin lo zot ta Avinash chuan alu lo thingin lakal ngai lo ve tin lo chang maya mase ani na taka chuan azan masa maya hotel ko takar chunga ri khan Avinash chuan chu ui chu ei tur te lo pe in chu ui chu na lo la mel hria thi lo ni zoka
Natasha te rizana receptionist chuan han koma ani chuan sar hotel a hian CCTV kan da lo shim shim zeb lova soi chuan mei che pani te zinga pakhat jok khan ID thei ngilanga in soina ron keng lova cheng zanga not pani min hum tir ta ka chuan kalo phut lui ta bik lova ne chunu chun dir khim thlatin tarmit duma vo boka a mel po ka mu chiang thei lova ni lo ti a Natasha le abhai te ri na room an valu chuan midangan lo thleng me ka room chung kil tin chu dap kualin room a thleng mek te po chuan han kom boka engma shir belan nei to don lovem on ti lain inspector kabira chuan khum hnuai lip ba ma muta a room a thleng mek te chu hei hi in ta ni am ti in an zot kuala tu man ka ta ni an lo ti ta si lova ma se chu lip bam chu tu ta nge ni ti sia an zinga chuan mi pakhata om tat chu tu dang ni lovina vina sa chu ani abha in lip bam mangzi thina achang le fridge chunga te local sanin avina sa chuan awa mu sak fo thina ni JPN kan kal thon em lova thai sar Natasha ta ni lo vek point mei che pakhat jok RT ta kha ani nge yang lo ti chuan avina sa chuan ani ngot thei don em ni hotel ania mi lu le chu kan tam sia lo ti vata mase kabir chuan evidence be ka thunin forensic team te endik turin thon rowati ta thowa hotel thok chokidar hne na tangpo chuan thil hriat belan nei le ta ani chuan khamizan khan pona chuakin light kawa ona Natasha chu cigarette juin pona lo chuaka abula chuan papa khata ombok athim ema wangin chupa mel chu ka mu chiang theilowa amai ro chu akal zong in akal bai de usui sui ani ti ta ti chuan chu ta tang chuan avina sa chukal rangin abhai chu kola ilibam hotel ai kal sanani abha ifim khur tok lo hle mai libama khane fingerprint DNA thlengina omvek min thui chu theina turi wa hlana ni ringota loman tia abhai po chona libama omlo ti lo sheve chi ani ngai tua Natasha phone news channel lam number se fatum laya Natasha ron khu thu ta wanga aphuna salutukin abe ka ti tlak par tum khan libam chu alo lir chhuwa ka ni ti hre chuak ta avina sa chon thil pakhat le khamizan khan CI kidnap tu po kha hotela khan alo om ve renga Natasha nen po khan anin muani ome tia ti chon Natasha tha ni na mun safety la chu police lam chon uifing te na lo en chiang mekin avina sa te po chu inspector kabira ho chon an va thleng ve ta chuta investigation lo ti masatu police officer mathura chon kabira hne na chuan sir kar kha ma hian lir liamin a petrol tenga puaka akang zui ta ne kar chunga bungru te lo kan na sat ema wangin he hen kaf kang bang ba khe mu kan nei lova tin Natasha thom hno ni om takhi azol la ya hian lo om boka ti in kar ke hniak le Natasha phei khong hniak te po chu lo ko mu boka chuta sub inspector prakash chuan sar Natasha kha RT nen khan Jodhpur kal turin Delhi atangin an chuak duna konglaka Sunway Haveli hotel ate cholin helai kham ko tlanga hian a korte wa phel le a ti chuan kar chopin khama chon an liam dun ta ne video ala khan RT ti in aw vak boka enge mo om ziani don le he hi RT thil ti chu ani ti na ni mayange man ti a avina sa chon lo chang vatin ai ni lo video khan langvelem lova kar lo nam tu khami danganom ve a RT tak khachu video record tu mai ni in langa ni lo ti a kabira po chu ni soidi kani doctor RT ti lo po khami danganom ve ne achan chu kar din na live hi azol ve kania chu wang chon kar kha ma mai na lir liam thei lo shim tin heta phei khok hniak po hin ata sai phei khok hniak ni lovin motor nam tu phei khok hniak jok chu ani ti in an en chianga a phei khok hniak veilam hi angil pa ngai veka ma se ading lam zo khi a chuak zong in ar chuak zel an yen tia ti chon JP chu ke hniak sira zel chuan ke hniak kom danang zela a ke chep chunga kal chin turin ati ta chu tiang che chon JP chuan kal china ke ding lam dik zan lo ni om takin akal bai ta sui maya ti chuan inspector kabir chuan JP kal dan hi hotel thok tu pakhatin mi pakhat kal bai de sui ka hmuwa ti pa kal dan chi khania ti khan kan hnu chui chu kan sor jim theita kan mi zon tura chu kelama dikzan lo na nei kal bai de sui ani ti na ni ti a police officer pakhat chon Delhi le Jodhpur in kara CCTV footage om thei zong alola khom na pen drive chu ron peta bokin Delhi lama let ngal chon han tuma JP chon sarjing dar ni ri to a hotel mu bukin mu ha damila naktuk zinga ilet jok mai tengu ti in lo rota
kabira po chuan a thalom hotel chu lo book la chuta chuan CCTV footage te hi kan check ngal bok ang lo tia chutiang chuan CCTV footage te chuan han en tlang ta a Natasha bula chuang ve RT mail chu chiang taka alan na lo ommi alawa dir mangin hmai lo khu vek zela ne mase kabiran thil pakhat mu chuan ei ta ka chu Natasha te hnunga chuan SUV dum pakhat hian lo zui thin ti chu ania chu SUV dum khaltu po chuan mail chu lo thup thina wangin an mu chiang thei ta bik lawa chuti lai chuan an sira chuan thu in an thil thui vel te chu avina sa chuan lo thlir ve renga prakasa chuan pitpal singa khesa khan tul thattu khami pakhata nia Natasha khesa hian pahni an nita zoi nan ron pun bel zel ma na lo ti chuan avina sa chuan point ti lo chuan kalowin rol ve lok theng em ti in prakasa chu Natasha tha ni live video kha play turin an nge na heti hian a soita a video hingun taka kan en chuan a chena sa em maya chu wang chuan video la tu RT hi hlau khur ni na langani alandana hian a thil ti hi adu lo chung ti lu itir ni na langa chu wang chuan tol thattu hi mi pahni ni lovin pritpal singa khe sang tho khan mi pakhat chau Natasha motor nam tu nge hi ni in a ke bai bok ni na langa ni lo ti a Inspector Kabira chuan ni soidi kani nima sela an pahni hian kan mamo ve lo ti in prakasa chu Natasha thattu in motor lo nu chia number plate chu chui chuang hal turina ti boka heta hian avina sa tet lai lo lang le in principal murti a chuan ngun takin min ngai tharo je iom ve thu himi in an thria ni chuan avina sa hi doctor te en kol turin dam doina an da da yanga alo that chu theinan chuan laka tanga nang ma lak bo che emo noi bo che hi an la tum hial the ani ma se avina sa hian ama mo si che a iom lo chuan eng ma ani lo thuai mai don ani a chakna ini sia chuwang chuan avina sa thil ti le su khlek zong te hi izira ithiam ve ka tul dona chumi konga chuan ke in ka pui bokang che ma se avina sa chunga chuan chengin he taksa hi in to mani ti tu ma i hriat tir turani lo avina sa takpo in chu hre turani lo wati a avina sa birthday ron thlengin class a chuan a classmate te nen an loma zanlama principal murti chuan cake te lein je birthday chu lom sak thung a birthday present atan dairy cha tak pakhat chu pe in avina sa chuan ril ru le athil ton te soi chu na tur thian le classmate te neya ma se itan chu tianga ti chu rem ve don si lova chu wang chuan voina tang hian ngai tu ana i du zong le hlau zong te i thil ton le chak zong te heta hian ziak chuak vek zelang che chu wang chuan hei hi dairy sa tlia mai ni lovin i thian ani ti a je po chuan kalome pa ti in lom thu lo soya chu mi zana tang chuan dairy chu ziak tanin azi ma sak ber po principal murtian ama akai lai lem chu ani a zan khat po lem chan en turin principal murti a chuan avinas a jok chu kalpuya lem chan en pa chuan avinas khovel ngaya lu som nei rawan a chu mi suala ni a ma se ka tan chuan mi fam ki mani thlata ni ti a chu ti lai chuan avinas a mut chuak chu principal murti a dara chuan in hengin amu hila reilo te a ron meng le in pa rawana ani so ron ti chuaka a om zia chu je jok chu ron har chuak le to ti na ne principal murti a po chuan iron lan hun kalo ngak renga lom je i hria em emotion kan ti te feeling kan ti te tel lo hi chuan mishing hi nun na nei lo lung tum ang chau kan nia heng hi minunga min siam tu chuan nia he kan lu te takte hi emotion sang som manga chun kha ani han ngai tu ma te emotion pakhat tan lu ran zelom ta sela chu rawana chu ani ti na ni ngai tu na ran theu pai lu som nei a chu wang chon chung emotion tin te chu amal te in i chakna man theu tumla rawana chakna ang chakna neya khovela har satna lo thlengeng po huai takai ma chon zel theinan khovel tan chon misual mase kan tan chon superhero chakle thil ti thei beri lo ni ang lu som nei rawana chu atia chu tiang chon motor khalte po principal murti a chon zirtirin avina sa po chu rol thara ron ni veta a chu tiang chu avina sa silent chaudan le principal murti ana cherdan chu ania Natasha thani na mun lam kharon lang le in Natasha te zui ve reng tu SUV dum kong kamalawin hut chi top chu forensic team lam chun an han endika akhal tu in alcohol solution manga a fingerprint te lo shuk re ve ka wangin engma muan nei lo tinan chuina tangin motor po chu ni hiliam ta a gurugram atanga ruk bo hi lo ni a aum je chu avina san safety la thlenga
nata sai le abhai te lo zui na motor kha midang motor lo ruk ti na ne ti chuan chu ta tanga le chuan tum ta a kabiran JP lip balm khai kol tha mo ti an zo chuan JP chuan a beka om thu le Delhi thlen vele forensic team kuta hlan ngal tur thuina lo changa ti chuan Delhi lampan chuan an le ta ne kongla ka avina sa chuan luna chete nei thu chuan lama siamin dam doi dor pakhata tangin bob grey lip balm pakhat disprin le tuite lei koya enge mo chen an han tlan chun zom le a anril te lo tam ta devin kongkam hotel a chuan in no por turin an chol le ta a chutian han thu fel chi chu avina sa chuan hoi kol dewa foreigner khol zin pakhat washroom man tum mek chu mu in ani po chu washroom ka wamang lo kange ti na thowa aip te tang chuan a lip balm lei thar kha romola tuam chungina phor chuak boka ti chuan washroom pan na konga chu foreigner pa chu suluin lip balm chu leya chuan a thlau boka foreigner pa chuan kati pallu tukti in lip balm chu lo chara avina sakuta chuan a pele ta ni awom zia chu lip balm a chuan chu foreigner pa fingerprint chu chuang ta ti na ne ein te ya anin lai chuan kabira chuan prakasan he na tangin kalau ria ifanu kha siai tiro I mu le nge ka be se ani athalak te ikole man tia avina sapo chuan a phone chu phorin akum ruktin birthday lom na thalak chu en tira akum ruktin birthday lom na ni a kein kalau dek nuya abhain thla kha lo la ni an tia heta hian kabira po chuan siai te angrol lek fanua nei ve thu chu soi chuaka avina san hanzo chun zom dewan tuma kabira chuan om to lovani lo ti maya chu tianga in ei por zawa thing puite in pa prakasa phone mangan nga lai chuan avina sa chuan thing pui chu in lei bok loin JP car han hong lok mai te a ka soitar kan thlak lok mai te ang ti in chu tiang chuan motor chunga JP a beka abhai lip balm an da kha lip balm lei thar nen chuan awa thlak ru ta zawa ti chuan Delhi thleng le to in avina sa chu thla koi masa in kabira chuan lom thu te hrila anin mang tha ta ni mase heta hian thil poi deuh mai thleng le ta avina san kongla ka dam doi leina receipt kha khate lip balm vela thak kol na lama khana lo thau le peka driver seat bul hnai chuan om var ta wa mai chuti lai ro chuan avina sakha a back seat a chuang kha ani sia receipt a thau ti avina sa chuan a hrelowa kabira te po chuan an la mu bok hek lo ti chuan an tlan chun zom le ta avina sa chu in chunga lutin a ho to thu le lip balm po lak le thei thu chu message mangin abhai hotel an hathoka la om mek chu hrila ti chuan a muta a avina sa mu hil chi ti a je kharon tho chuak ve ta thunga ti chuan in siamin cycle mangin motor hlui da khom na mun pakhathia pana chuta kar da atang chuan a khai fo thina bek khala chuakin a hu di trial hak thin kha hale ta chulaya zan duty putar bula chuan enge mova pe in chuta tang chuan chak khailam turin mola pan ta ni chutia mola bazar ve lai chuan tun ma dewa akara lo chuang lut ve ringot kolgar sarli khawa muthutin je chu che boina sa tamaya sarli chu ni tha mt na va bia je chu na local san da ya counter bil vela pek lai chu na kal san tak sarli bazar zo bil petul chu na ron tin chil le ta bil chu pe zovin man mo takin chu ta tang chu na chuak le ta ngala ti chuan CI te hrenna khan kalin CCTV tang chu nan ti chu ngai tha a CI chuan gai tri bula ina ka ho hun chu ahma sabera uino te min lei sak turin apa ka dilanga ani pona te line uite nei ve a aming chu goofy ani ke pon uite ka nei ve huna goofy ka phu ve nga ka infiam pui char thina nga ti a chu thu chuan je po chuan open lai ngai tu chu tir ta a ni khat chu avina sa chuan uite goofy chu infiam tir tumin a thun na chen chu phel saka chu ti lai chuan a pi deu loka hotel pakhata tanga nu patuak thar honeymoon mang tura thlen tum chu hotel atang chuan thin rim takaron chuakin an hnunga chuan hotel manager chuan kapu carpet thar ve kalom kan pha chu mai ba ka tuk tin kan ti fai ji abokalom ti in aron zui boka a pasal jok chuan agent bula po ka soi to kha carpet pha ka du lauti ti fai thin ma ula a fai tak tak lo hanra zong in vai vut khu aleng chum chuma ka soi seng lo ruma khan mi yang zat nge lo thleng to anga eng bol hlo noi tenge carpet chunga khanan thlawanga tia anu pui jok chuan chuti te chu a ni hi chung chau turani thowalom chu ba ka kanin ngai zon lai iron len thin lai po in kanina khan carpet te kha chu kan pha reng thin khamole eng mai soi si lova eng mai soi ngai si lova
Chubaga kanin ngai zon lai. Chubaga kanin ngai zon lai. Iron len thin lai po in kanina khan. Carpet te kha chu kan pa reng thin khamole. Nin hi chung chau tura ni thova. Shethiam sham la lo ti chuan. Apasal chuan nin hi chung chuan kachunga eng thile mo thleng ta sela. Eng tin nge niang. Kalam tang nge inia an ni lam tang ti na lo hau shepa. Hetiang hi ni don ti sheila anu pui chuan an tia. Apasal chuan lo shela chuan enge. Min nei don lo ti na em ni. Tuna po ala tlai hleinem. Idu phot chuan ni hole thei ti in. Thinrim takin kar chunga chuan an luta. An tlan chuak ta. Heta nu patuak thar te hi pritpal singale ni moi te nu pa ni in. Anin nei hlima thil thlenga ni. Pritpal te thom vela chuan avina sa chuan. Awi te khalo ngai sak zui thei ngil da in. Alo tlan bo da ya. Goofy ti nan zong kuala. Amu mai lo. Chutia pritpal te nu pa thinrim taka. Kar chunga in hiel pa tlan chuak chuan. Kongkan tuma Goofy ron tlan chu van doi thak takin. An chil ta chata. Goofy chu boral zui ta nga la ni. Chuta che chuan avina sa chu je an ron lu alanin. Pritpal singa chu thinrim takin amel ruma. Achin chia ta ni. Ngaihnawm kan ti ngei ka be se ya. Episode thar nen kanin mule thuai don nia.